Thlirtute chu be leh vek ur e, awle tun room ah chuan kum 24 an tih chhuah White Rainbow tih chu kan thlir ho ve leh dawn a ni. Priya chu hmeichhe lehkha thiam thei tak, hlim thei tak leh mahni lu zo tak mai a ni a, social activist ni bawkin khawtlang tana thawk thin a ni. Vawiin hi an nupa inneih champha vawiin a niin a pasal Kumar pawh chu a hnathawhna lam atangin a lo haw ve bawk. Chuvang chuan a pasal chu surprise in chu mini chuan an hlim dun kher mai. Niawma zat a liam hnuah chuan hlim taka han awm laiin tukhat chu phone call dawngin a pasal chuan accident a tawk a, a thih thu han rawn hrilh ta tlat mai le. Tunah chuan a khawvel chu tawp ta. A awm dan zawng zawng chu lo inthlak danglamin khawtlang nunah pawh a dinhmun a inthlak zui nghal. A pasal thih hnu rei lo teah chuan a chhungte chuan an mil lo zui nghal a. A pasal dam lai kha chuan an hmangaih em em kha a ni si. Tunah chuan an mihrang en ta viau mai le. Phur rit anga an ngai ta niin a lang. A hmeichhe ho chuan an mil ta lo va. A pasala unaupa lah chuan mutpui a lo tum ve chhen bawk nen. Tichuan a tan chuan a pasal te in chu hrem hmun a lo ni ta a. A pasal unaupa chuan a pawng sual lo chauh zel bawk si. Vanithlak takin a him thei hram. Hmeichhe ho chuan hmeithai an dah khawmna khua Vrin Nadan lama thawn bo an tum tih te a hre chhuak ta zel a, a hriat rual rualin an in chu a chhuahsan zui nghal. Vrin Nadan lam chu pan zui nghalin chu khuaah chuan hmeithai sang tel teh meuh mai an awm tih pawh a hre zui bawk. An ni hi khawtlang atanga hnawh chhuah em ni lo mah sela mi pangngai anga en a ni tawh lem lo. Mahse Priya chuan hmeithai dang ang mai maia khawsak chu a tum teuh lo mai. Midang thuhnuaia kun a tum lo va, a duh danin a nung tur a ni. In luahin hmeithai te chu a kawm chho tan ta a. Tukhat chu pitar pakhat hian a rawn pan. Priya chuan a hming lo zawtin pitar erawh chuan a sawi hreh viau thung. Mahse a zawh nawn avangin a hming chu Rup a nih thu a sawi ta a. Rup chuan a hming chu a sawi zen zen lo. A chhan pawh chulai hmunah chuan hmeithai tan hming neiin awmzia a nei lem lo. Hmeithai kan han ti tak nain nuthlawi te pawh a ni thei ang a, Mizote hian thihna vanga pasal nei lo ta te hi sawi dan bik kan nei lo em ni dawn le? Pasal sun han tih ngawt kha chuan a dik chiah bawk si lo. Nuthlawi tih ai chuan hmeithai tih hi kan hmang ta mai a. Pasal sun rual tih aiah hmeithai kan hmang mai a ni e. Chulai hmunah chuan hmeithai te chuan an nihna emaw, hming emaw an nei lo tluk a ni a, ruang kal thei ang chauh an ni tawh. A tirah chuan Rup chuan Priya chu ni danga amah rawn kawm tumtute ang thoah a ngai a, amah tanpui turin a beisei reng reng lo. Mahse Priya chuan amah ang thova hmeithai ve tho a nih thu hrilhin puih a duh thu a sawi bawk a. Rup chuan engtin nge min puih theih teh lul ang? Helai hmuna thil thlen dan hi i la hre lo a nih dawn hi. Helaiah chuan hlutna kan nei lo asin, a ti thlawt mai. Mahse Priya chuan puih a duh tlat si. Chutah Rup chuan a nunhlui chu a sawi tan ta a. A pasal chuan a hmangaih viau mai a, hlim pawh an hlim dun ve viau thin. Fa pawh pahnih lai neiin mipa leh hmeichhia an ni a. Anni hian nupui pasal pawh an nei ve tawh nghe nghe. Mahse an fate chuan anmahni chu an rawn ngaihsak zui ta mang reng reng lo va. Chu bakah a pasal chu a la boral zui leh ta nghal. Tichuan hmeichhe ho chu rawn kal khawmin a sam an tan sak a. Pasal nei a nih lantirna zawng zawng chu an tihbo sak ta vek mai a ni. A sindur a bo a. A ban bun an tih keh sawm a ngai. Chu mai bakah sari pawh a var bak a ha thei tawh ngai dawn lo. Chutiang dan nun rawng tak chu engvanga hmeichhe tan chaw a siam kher nge maw an nih le? Mipa te chuan an kawppui te an sunin chutiang chu an tawng ve bawk thin a. Amaherawh chu chutianga enkawl leh tih duh dah erawh chu an tuar ve lo. Hmeichhia te chu an chak lo avangin chutiang chuan enkawl an ni mai lo maw? Rup chuan khawvel chu fair lo a ti kher mai. Chu mai la ni lo cheu. Chutia a pasal a boral takah chuan a fate chu belh a tum a. Mahse an ni pawh chuan an lo kawl duh bik hauh lo. A fanu chuan mi mo a nih chhun lamin a enkawl ngam lo va, a monu laiin phurritah a lo ngai tawh bawk si. Hmeichhe chan chu a va chau tehlul em? A ti chautu chu hmeichhia te bawk chu an ni tih a inhrethiam der si lo. Anni pawh chutiang tawng thei vek chu an ni si a. Mo nih hrehawmzia hre reng siin an mo te an ti hrehawm ve leh tho si. Rup beidawng lutuk chuan Vrindavan chu a rawn pan ta tawp mai lo ni. Chu khuaah chuan kum 20 zet mai a lo awm tawh bawk. Pawnah chhuakin hna pawh a thawk ve thin a. A chhan pawh amah vuina hun tha taka neih a duh ve vang a ni. A tukah chuan Ashram-ah Rup leh Priya chu an kal a. Ashram hi Hindu ho biakin i ti mai ang aw. Chu laiah chuan bawm an lo dawh theuh mai. Chu biakina inkhawmte chuan hmeithai te tan chuan thawhlawm an thawh ti mai ila pawisa an rawn pe thin a ni ber mai e. Chu laiah chuan hmeithai te chuan Pathian fakna hla chu darkar riat dawn dawn te an sa thin a, chu a nih vang chuan thawhlawm pawh an dawng hnem hle thin. Mahse chu pawisa te chu ei ruk thin a ni a, chutianga fakna hla han sak loh chuan hmeithai te chuan chawi tur an nei lo mai thin a ni. Chu puithiam ei ruk hmang chu Pramod-a a ni a. Rup chuan Pramod-a pa chu mi fel tak niin a sawi a, ani Pramod-a erawh eiruk hmang a ni thung. Chung lai hmunah chuan Rup chuan Priya chu kalsanin Priya pawh a tawi khawmuang hret hret a. Chutih lai chuan hmeichhe pakhat Dipti nen chuan an inhmu ta. Chung lai hmeithai tam tak dinhmun chu a tha lo viau nain Dipti thinhmun chu a tha lo leh zual. Priya chuan a chanchin zawh chian a tum viau nain Puithiam Pramod khan a rawn zui ve zel sia. Duangin an inkawm thei ta lo a ni. Chuvang chuan Puithiam leh Priya chu an han inchhang lawk deuh a. Chu mai bakah an thawhlawm te chu hmeithai te tan chauh an hman thu Puithiam chuan sawiin chu chu a dik loh zia Priya chuan hrechiang hle siin a chhuah chhal a. an inhnial a ni. Chumi hnuah chuan Priya chu Rup pindanah chuan va kalin an inkawm leh a. Rup chauh chu chung laia hrehawm tuartu chu ni lovin chulaiah chuan Dipthi pawh kha a rawn tel ve leh a. Ani pawh chuan Priya chu rawn kawm ve a duh a ni. Rup chuan a thil tawn chu sawi turin Dipthi chu a han ti a. Chutah zet chuan Dipthi chu a tap titih nghal. A chanchin chu a lungchhiat thlak em bawk a tin ni. Puithiamte chuan Dipthi chu an lo inzawrh tir thin a lo ni a. Mi hausa te chuan Dipthi chu lo mutpuiin pawisa chu puithiam hnenah an pe leh thin a ni. Chutiang a tih duh dah chu a pasal neih tirh atang renga a tawrh tawh a ni a. Dipthi tan chuan khua var mawh hle. Kum 12 a niin pasal kum 35 upa a nei a, an inthlau viau mai. A pasal chuan duat tak a ruangin a vaw fo mai lehnghal a, a pasal chu accident vangin a thi ta hlauh mai. Dipti pawh a lawm hman viau, mahse a lawm rei lo hle. A pasal a unaute chuan an pawngsual rawn fo ta mai lehnghal a, tichuan hrehawm tuar reng rengin hun a hmang ta. Pramod chu an khuaah chuan rawn kalin Vrindavan khu lamah ani chu a rawn hruai ta a ni. Chutah chuan Pathian thu angin a awm dawn emaw a tih laiin sumdawn nan a taksa chu puithiamte chuan an lo hman sak leh ta zel si. Dipti nun chu a va hrehawm tehlul em! A chang chuan thih daih pawh a duh thin a. Mahse intihlum turin a huaisiannain a tlin bawk si lo. A thu hriat chuan Priya chu a thawngin a thin a va tirim tehlul em! Ani hmeichhia mai chuan tih theih a nei si lo. Mahse Dipti chu puih ngei a duh ta tlat. Chutiang reng reng chuan a mihring puiin an tuar thinin a lo ring ngai reng reng lo va, awih har pawh a ti zawk hial a ni. Mahse Dipti nitin hun hman dan chu chutiang chu a ni reng bawk si. Chung hmeithai te chuan chutiang chu an awm dan tura khuanu ruat ve rengah an ngai a. An chan tawk a khuarel nia ngaiin engtia han tih tur nge an hrethiam bawk si lo. Tukhat chu Priya chuan computer center chu a rawn chhuahsan a. Naupang pakhat hian a bag chu rawn ruk sakin a tlan chhe daih mai leh nghal. Hmeichhe pakhat Mala chuan a bag chu a lo lak sak a. Tichuan naupang chu tlan chhiain Priya hnenah bag chu a rawn pe ta. Priya chuan Mala chu biak a duh viau a, ani chu puithiam ho bulah a lo thawk ka lo ni. Chu mai bakah chulaiah chuan a cheng zui nghal. Priya chu be ngam lovin inchhungah chuan a luhsan leh ta daih mai. Chung lai hmunah chuan hmeithai te chuan in an luah ve thin a, luahman an la chawi zui. An inah chuan light pawh a awm mumal lo. Chung lai velah chuan bual in pathum chu a awm ve a, mahse hmeithai zathum dawn chuan an intrawm a ngai a ni. Chung a nih vang chuan a thianghlim lo em em mai leh nghal. Rup chuan Priya chu lehkha thiam a nih a hria. Engvanga chu khua la awm ve reng chu nge a nih a zawt ta a. India ramah chuan hmeichhiate dinhmun a tha lo em em a, hmeichhiate chu an chhungte chuan phur rit ah an ngai thin a, kum naupang tein pasal an neih tir hmiah mai thin a ni. Chutia pasal a neih hnuah chuan a pasal chu a lo sun a nih chuan a pasal thihnaah chuan mawhphurtu angah an la ngai zui leh ta nghal a. A pasal thih rual chuan thenkhatte phei chu a pasal halnaah chuan an nawr lut lui a, Sati tiin chin dan tha lo tak chu thenkhat chuan an practice thin a ni. Indian society ah chuan hmeichhe tan chuan hlimna a vang em em thin a. Chutiang lak atanga hmeichhia te khai chhuak tur chuan Rup chuan Priya chu a ngen ta a ni. A tukah chuan Priya chu Mala hnenah chuan a rawn kal a. Thil pawimawh tak sawipui tur a neih thu hrilhin kawm a han tum a. A tukah thingpui dawrah tlai lam dar thum a rawn kal turin a ti zui. Chu hmun a rawn kal ve tur chuan Dipthi chu a sawm bawk a. Tichuan hmeithai pathum te chu Priya chuan a kawm tan ta. Anni ho chu tanpui a duh thu a hrilh a. Chung lai velah thil thleng te chu uluk takin a zawt chiang a, ani pawh chuan a chhinchhiah vek bawk. Chu khua hmeithai te harsatna chungchang chu a thiante chu email in a thawn bawk a. A tirah chuan chu hmeithai te tan chuan amah maiin a beih chu a ngai phawt ang. Mala chuan lemziak a thiam em em a. Dipti pawh chuan bawm a tah thiam em em bawk. Chung an thil tih te chu an zuar anga pawisa an hlawh chhuak ve dawn tih Priya chuan a hrilh. Chutianga anmahni kut leh ke a an din theih chuan hmeithai dangte chu an ti phur thei dawn niin Priya chuan a hrilh bawk a. Tin, hmeithai te tan chuan sikul an din thei bawk ang. Chung sikul kal tlang chuan hmeithai te chuan an thiam thil te an rawn lan tir thei ang a. An talent tih pun theihna atan hun tha an nei ve thei dawn a ni. Chu mai bakah Priya chuan hmeithai te chuan pension an neih theih thu chu a hrilh ta bawk a. An dikna chanvo rah beh sak reng an nihna lak atang chuan an chhanhim thei dawn tih a sawi bawk. Tichuan a hnuah chuan an pathum chuan hmun pakhatah a hruai a. Chu hmun chu sorkar office a ni. Chu office ah chuan hmeithai te tan chuan pension a va dil sak ta a. Mahse chu office a thawk pakhat chuan an ni chu a lo chhang tha lo viau mai. Chu pawh chu hmeichhia tho a ni. A form te chu a sir a dah turin a lo ti vel a. Ni dang a rawn kal leh turin a ti zui. Priya ngaihdan chu a ni ta hauh lo mai, thawh tur dang an nei chuang lo a, chu thil chu an tih mak maw a ni tih a hrilh bawk. Hmeichhe tanpui ngai em em te an ni a, an ni tanpui chu an tih hmasak ber tur a nih zia a hrilh hrep. Priya chu lehkha thiam a nia, dan leh hrai a hre em em, chuvang chuan office a thawk pawh chuan a hlau ta deuh a niang. Priya duh dan ang chuan lehkha te chu a ziak fel ta zung zung mai a ni. Priya chuan a thiante ho chu beidawng hauh lo tura bei turin a ti a. A chang chuan harsatna te pawh chu anmahniin an hmachhawn a ngai thin tih a hrilh bawk. Chutianga hmeithai pathum te ngaihsak taka hma lakpui avang chuan anni pawh chu an lo hlim ta em em mai a. Chulai hmun an awm hnuah a vawikhatna atan an nui ve leh thei ta. Mala chuan Paul sawma zir laiin pasal nei lui tir a nih thu a sawi a. An inneih tir atangin a pasala nu chuan a la mil lo zui em em mai leh nghal. A chhan pawh thuam chawm a duang a rawn ken loh vang a ni pakhat. A pasal lah chu a nu nen chuan an tang dun em em mai bawk si. A pasala nu chuan a vaw fo a, Chutih laiin a pasal chuan a lo thlir mai mai thin a ni. An inneih hnu kum hniah pawh chuan nau pai thei reng reng lo mai leh nghal a. Chuvang chuan a pasala nu chuan a hau fo thin a, anchhia te a lawh bawrh bawrh thin. Mala chuan a pasal tih tlawih lo a nih thu chu a hrilh a, a pasal chuan a mutpui tha duh lo niin a nu chu a hrilh a, mahse a pasala nu chuan a thusawi chu a awih duh chuang lo. Tichuan a pasal nu chuan dawt sawi hrat lutuk tiin khawnvar tuiin a lei a, a hmai chu a hal sak ta a ni. Police te chu rawn kal ve bawk mah sela a pasal te chhungkua chu an tang rual tha mai bawk si a, chuvang chuan Mala chuan engmah tih theih a nei ta lo. Tichuan a hlauthawng chu a tlan chhe ta a. He khuaah hian a rawn tlan lut ta a lo ni. Mala chu hmeithai a ni tak nain pasal a nei ngai reng reng lo. A hnu ni engemaw zatah chuan an zavai mai tana pension card an siam chu a rawn chhuak ta a. Chuti teh phuta a rawn thleng ta thut mai chu Priya pawh chuan mak a ti hial zawk a. Tichuan an za chuan in pakhatah chuan a hruai lut ta. Chu in chu vawiin atan chuan an biakin a nih tawr tur thu a hrilh a. Mahse chu in chu a hluin a bal em em a, an tihfai chu a ngai dawn a ni. Priya chuan chu in chu han tihfai a tum a, mahse hmeithai te pawh chuan an pension card chu rawn dah thain ani chu an rawn pui ve ta a. Tun hma zawng kha chuan an nunah mi thenkhatin thutlukna an siam sak thin kha a ni a, amaherawhchu tun atang chuan anmahni ngeiin an nun dan turah thutlukna an siam ve thei tawh ang. Tichuan anni ho chuan Ashram chu an buaipui chho tan ta a. A hnuah chuan Priya thianpa Doctor Vikram pawh chu chulaiah chuan a rawn kal ve ta bawk. Priya thianten Doctor Vikram chu chuta kal tur chuan an rawn tir a lo ni a. Tichuan, hmeithai te chu Doctor Vikram chuan uluk takin a enkawl a, a han chek chiang ta. Mahse, mak tak maiin Mala chuan nausen thla thum mi a lo pai reng mai. An zavai mai chuan mak an ti em em a, a pasala nu khan a rai theih lo vangin khati khan kut a thlak kha a ni si. Chutianga hmeithai te an han intel khawm a, Ashram hial a han din takah chuan mi thenkhat chuan Priya chu interview an rawn nei tan ta a. An rawn interview tan ta a, i ti zawk ang aw. Mipa te nen chuan Priya chu a in debate fo bawk a, an inhnial a, hmeichhe right chungchang chu an sawi thin a ni. Priya lah chuan hmeichhe dikna chanvo chu humhalh tul zia a sawi nasa em em a. An hnam nunphunga hmeithai tena hmuhsit an tawh nasat zia chu Priya chuan sawi chhuakin Tun aia dinhmun changkang zawk hi an tan a awm theih a beisei thu a sawi bawk. Chung hmeithai te chu Ashram-ah chuan zel atang ang maia an awm thu chu Priya chuan a sawi uar viau a. Mahse a thusawi te chu mipa thenkhat chuan an awih sak lo. A ngaihdan ang chuan ngaihdan an nei lo ve bawk. Priya chuan kan sakhuana hian hmeithai te hmusit turin engmah tih tur min pe lo a ti hmiah mai. Mahse, chuti chung chung chuan kan khawtlang nunah hmeithai te hi endawng an ni lawi si a ti bawk. Chung interview an neih zawh hnu lawkah chuan Priya chu a inchhungah misual te chuan rawn luh khungin an rawn vau zui leh ta nghal. Hmeithai te thlavang hauh zawnga thu a sawi leh nih chuan thah a nih tur thu an hrilh hmiah mai. Mahse, Priya chuan an vauna chu a ngai pawimawh lo. Hmeithai te tan chuan hna a thawk zui zel a. Hmeithai te chu lehkha a zirtir zel. Nikhat chu Mala chuan puithiam te nena hmun danga an kal dawn thu a hrilh a. Anni chu Mathura an kal dawn a, ni hnih hnuah an rawn let leh dawn a ni. Mak tak maiin Priya chuan hlauhthawn rukna a nei a. Ni thum ni li bawr vel a liam tak hnuah pawh chuan Mala emaw Dipti emaw chu Priya hnenah chuan an rawn lang ta reng reng lo mai. Tichuan amah zawk chu anni hmu tur chuan a chhuak ta a. Mala inah chuan va kalin an inah chuan Mala chu a lo awm lo. Puithiam chuan Dipti a hmuh chu a phalsak lo zui a. Mahse nakinah chuan Doctor Vikram khan Mala chu lo hmuin a dinhmun a lo tha lo tak zet a. Tute emaw chuan nau tih tlakna damdawi an lo pe teuh a lo ni. Mala chuan Priya chu thu tam a hrilh hmain a boral san zui ta a. Mala chu a boral tawh a, amaherawh chu Priya chuan Dipti leh zel chu chan a tum lo. Zankhat chu naupang pakhat hian anni chu Dipti kha puithiam ten inzuar tura hmun danga an tirh thu a rawn hrilh a. Tichuan a kalna lampang chu chu naupangte chuan anni chu kawh hmuin Priya leh Vikram te rup te chu an va kal ta a ni. Chu in chu Pandit in hi lo nia. Vikram chu police te ko turin a kal zui. Inchhung lamah chuan hmeichhe mang ang au thawm a lo ri a. Priya chu a inthunun zo ta lo. Tichuan rup nen chuan inchhungah chuan an tlan lut ta rup mai ni. Inchhungah chuan mi pahnih hian zu an lo in a. Pandit chuan Dipthi chu a lo vaw mawlh mawlh bawk. Priya chu rawn tlan lutin puithiam chu a rawn hmachhawn ta. A rawn beng pawp a, a rawn bei phei buan buan mai. Tichuan police te chu reilo te ah an rawn thleng zui ta bawk a. Mahse Pandit leh midang te chu pawnah an lo tlan chhuak hman. Tichuan police te chuan anni chu an um zui a. Chutih lai chuan Rup chu a dinhmun a lo tha lo ve leh ta. Priya mal lukham chuan a mu ta a. Reilo te ah Priya chuan a dawm reng laiin a boral zui ta a ni. Priya chuan hrehawm a va ti teh lul em? Chumi hnu ni awm a zat hnuah chuan Priya chuan Dipti chu a chhungte hnenah a va hruai a. Chutih lai chuan Pandit kha an bulah chuan rawn kal vein bus hian a rawn chil ta daih mai. Chulai hmunah chuan Pandit chu a boral zui ta nghal a. Dipti erawh chu a nu leh pa nen an inhmu avangin a hlim viau mai. Mahse, Priya hnena cham chu Dipti chuan a tum reng tawh zawk a. Mahse, Dipti chuan Priya hnena khawsak zui chu a tum a. Tichuan, Dipti te nen chuan ashram chu buatsaih chho zelin a hmingah chuan Rup hming chawiin Rupmala an ti ta a ni. Priya chuan, Hmeithai kan ni ve mai a, Amaherawhchu midung dam lai kan ni a, minung dam laiin a dikna chanvo an nei ang hi kan nei ve tur a ni, a ti hmiah mai. He film ina a kawh hmuh tum leh a zirtir hi a tha em em a, chuvang chuan film thar lam ni lo mah sela ka rawn ti chhuak ve hram hram a ni e. Awle, a tawp thleng alo ngaihthlak zo a, ilo thlir zo vangin ka lawm a, lo dam ula lo hrisel ula, Pathian inrem a tih chuan film dang nen rawn let leh ka tum dawn nia.